Exodus bung seri. Tin lalpa chuan Moses nena. Ngai te Farawatan pathiananga ka siam to che alom. Tini unaw arona chu izol nei ani ang. Thu ka pe ka piang che chu isoi chuak zelanga. Tini unaw aronan Farawa aramata Israel tha te chua tir turina hilang. Tin Farawa thinlung chu ka tikhawanga. Ten ka chin chianale ka thilmak te chu Aigupta rama hian ka tipungang. Nima sela Farawan in thu apom du lovang. Ten Aigupta ram chunga hian ka kut ka ngatanga. An mani chu nasataka ngai tu in kami Israel tha te. Ka pol ho te hi Aigupta ramata chu ka hruai chuakang. Tin Aigupta mi te chuan Aigupta ram chunga ka kut ka han phara an zinga ta Israel tha te ka hruai chua huna zet chuan. Kei hilal pa chu kaniti an la hriang atia. Tin Moses le Arona chuan chu tiang chuan an tia. Lalpan an mani thua pek ang ngei chuan an tita a. Tin Farawa an vabiak lai khan Moses chu kum sumriat mi ania. Tin Arona chu kum sumriat le kum thum ani. Tin lalpan Moses le Arona nena. Farawan thilmak hantite u aloti cheu chuan nangin Arona nena. Itiang khalala Farawa ma apayang che. Ti chuan rula alu changdonia tiang che ti in soya. Tin Moses le Arona chu Farawa nena an valuta. Tin lalpa thupegang chuan an hantia. Tin Arona chuan tiang chu Farawa le achi a hlote ma a chuan a han paya. Tin rula a changta a. Chu ti chuan Farawa po chuan mi fingte le doi thiam te chu a kove a. Tin an ni Aigupta rama mitlak doi thiam te po chuan chu tiang bok chuan an doi na chuan an han ti ve a. An tiang chu an han pai theva, rula a chang theva. Ama ero chu Arona tiang chuan an tiang te chu a lem zo ta veka. Tin Farawa thinlung chu ti khavina oma. Ti chuan an thu chu angai thadu talava, lalpan alo sui to ang khan. Tin lalpa chuan Moses nena. Farawa thinlung hi ti lulin alo omta a. Mi te chu a chuatir phallova. Farawa nena chuan zinga vakalang che. Ngai te tuya akal thina. Tinama mu tumin lui kama dingang che. Tin itiang rula changkha kengang che. Tin a nena. Lalpa Hebrai te pathianin. Kami te hian thalera ka rong an bol theina turin ron kaltir ro. Ti in inena mi atir ani e. Tin ngai te tun thlengin ilangai thadu lova. Chu wangin lalpan. He mi a hian kei lalpa chu kaniti i hriang. Ngai te. Hemi katiang ken hian luya tuite hi ka hanfu anga. Ti chuan thi sena alo chang mayang. Tin luya sanga te chuan thianga lui chu a ui lua hluang. Ti chuan Aigupta mi ten luya tui chu an in lovang ati e tiang che atia. Tin lalpan Moses nena. Arona nena itiang kengla Aigupta ram tui chunga te, an lui chunga te, an lui te chunga te, an dil chunga te. Tui tlin khom na zong chunga te chuan thisena alo chan vek na turin pharro. Ti chuan Aigupta ram chung zonga, thing kuanga te le, lung kuanga te chuan thisen a omvek mayang tiang che atia. Tin Moses le Arona chuan lalpa thupekang chuan an hantia. Tin tiang chu an han leka. Farawa mitmua le achi a hlo te mitmua chuan luya tui chu a han vua. Ti chuan luya tui zong chu thisena a chang ta veka. Tin luya sangha te chu an thi ta veka. Lui chu a ui ta hlua. Ti chuan Aigupta mi te chuan luya tui chu an in thei ta lova. Tin thisen chu Aigupta ram chung zonga chuan a om ta veka. Tin Aigupta rama mitlak doi thiam te po chuan an doi mangin chu tiang bok chuan an han ti ve a. Tin Farawa thinlung chu ti khavina oma. Ti chuan an thu chu angai thadu talava, lalpan a soi to ang khan. Tin Farawa chu a in lama chuan a hom ta a. Chung po chu a thinlunga a lungkham chuang hau lo maya. Tin Aigupta mi zong chuan tui inatan lui kam vel te chu an lai chiama. Lui tui chu an in thei si lava. Tin lalpan luya vuak achin chu nisari zet atlingani.